man lai hian lalfanu mel thatak mai hi a oma avunte chu a thinlung ang maya thianghlim le fai ni in amit mentela chu lunglumoi tak ang main a engte set theya anram chung mai baka rampon thlengin alarin a mel thatna filna le finna te awangin a ming thang hle ani hetiang ani awang hian lalfa pa le pasal tha tam takin a pasal ni chakin anron rim hut thut thina ma se tu ma lalfanu rilru min zau an la omlava an lo cham vekani heti lai hian doi thiam pakhat thilti theina nga em mai tuipuya tuitepo tikang vek thei chuan lalfanu mel thatak chu angai zong ve tlat mai doi thiam chu lal ina kalin lalfanu skylight chu anupui atan avasom ta a lalfanu hena chuan skyla nupui atan karon som che ani anti thora ma se lalfanu hian alo du baulo chiang taka lo nar fitla trakin min phu love doi thiam pasala ka nei du reng lo alo ti maka lalfanu in ol sam taka alo nar tak me awangin doi thiam chu a thinrim em a amangai em awangin lalfanu a chan tur le ata anilo tur chu ngai ngam lovin phengpe hlepa a magic mangin a chantir ta a bom te takte a khungin lal in atang chuan a in ti bau zuya thil thlendan aran em awangin lal ina lo om ve midang te chuan an she thiam lovin angai na an she lo hle a an lalfanu bau ta dai chuan atishil hai hlom le ani doi thiam pa chuan lalfanu chu a ina honin pasala nei adu ton phot chuan anun ape kirle tur thu an shila lalfanu pasalatan min nei mai ro mishinga ka chantir le angche anti a ma se lalfanu chuan du lo zelin doi thiam pa du dan ang chuan atum hau lo thunga nasataka athlem hnuwa doi thiam pa chuan lalfanu nga tinge min hnial zel ni engwanga min du lo nge ini ti inan zota lalfanu chuan itling tok lova min phu bok lovani ti bokin alo chang le a doi thiam chuan tling tok lo mo pheng phelep mai ini to hi pasalatan min neila mishinga ka chantir nga langche anti pon lalfanu chu adin na nga ya alading renga athutluk na aso sondu lovani ma se zan khat chu van nei thlak takin tlan chhuana hun rem chang tak anei thei hlau maya he hun tha hi mangtang kain atlan chuak ta a rilote ya doi thiam pa po a ina hongin lalfanu I pasal ka ni theinan enge ka tiang anti a channa amu mai lawa wangin bom chung an ena lalfanu amu zau tareng reng lo atlan chwa ka ni mo ti in a in atangin atlan chwa ka lalfanu chu arin zon ta a heti lai hian lalfanu kha a the ang to ka chakin a thlok ve a rei tak a thlo nu chuan a chaw ve to hle ani thlo hi karin ai ta in a chaw thlak anti a doi thiam pa chuan ambula om reng thin mu pui chu thu pe in lalfanu mana a hne na shwai let ngei turin ati a mu pui chuan chak takin a zui nga la lalfanu chuan tu anei ti an chat chuan mang ang takin a the ang to ka chakin a thloka mu puin a phatrep to ang tia chuan thing korong pakhat hi mu fu in a chunga a thlok lut nga la mu pui chuan ti theidang ani tak si lawa chuan a kian santa ani lalfanu chuan a hlau hle a thingkung chunga chuan a him reng don lawani ti sia in aril ru ati pau khawa amit tui shuhulin reilote a ha chol nuwa a thlok chuak le a hetia a thlo chwa nu reilote a hian mu pui bok kha ron kir le in a ron chun zom le ta a lalfanu chu man mo taka thlokin a thla atina pal hlawa ma se in hi mu fu in a chunga an thlok luta in chungan lu chuan a thil mu te chu makati hle a lemziak tam tak lo omdulin ama lem ngei po alo intar wanga tlangwal pakhat hi pindana chuan ron lutin pheng phelep an mu chuan tlotu ka nei ani mo pheng phelep moi takini e anti a lalfanu chuan lalfanu ka ni a ngatinge ka lem hi izia avantam em ve anti a ma se he tlangwal hian athu soite a she thei der lo lalfanu o chu azui em awangin fanghmir taknyal pon an she thei lo lalfanu lem ziak chunga pheng phelep chu bia in lalfanu lem ka zia hi moi itive thawem nula ka mu to zonga alamel thaberang kamu mangthlengin ka mu a ka ngai twana zong alwa khat vek awangin alem hi ka ziak ta ani anti a lalfanu chuan ma se ke ma hi lalfanu chu kanya lom ati a
ma se tlangwal chuan a thu choi a hre thei reng reng lo pheng phelip thla manin an choi ka nga lungai me asu heta hian lo om jok ro ti in bom chunga ada daya lemjak tu tlangwal chuan a pheng phelip man chu lalfanu angai nat em kha ani ti a hre reng reng lo ni ni nuwa chuan pheng phelip thla te po an lo dam felta a lemjak tu pa chuan ram hnoi a hruain awa chwa a lalfanu chu thlok kwal vak vakin kalna tur ber po a hремai lo aril ru chuan khonge ka kalta kang ati a reilo te a tui kho thla hi mufu in akianga an thu a thlabial zana pianga akal zia na tui kho thla kha she chhuakin ring taka azai thin dan te chu angai toilet nau nawa tui kho thla chu enin a chap keu kewa zoite a zain alung chele ani he tui kho thla hi fairy pakhat chen ani in lalfanu o an shat chuan aron chhuak wata lalfanu hne na chuan omoi danglam takine ani kha pheng phelep te takte aron ti a lalfanu chuan lalfanu kani bokasin alo ti thuaya fairy chuan in chunga tangin iphunri kha kalo hria a anti a lalfanu chuan phun a kazaya mok kalo ti asin anti a khovela chengten a ori an sha theilo dan te chu ala hre thiam reng reng lo lasi chuan lalfanu skylight chu shilfa in mishing pa nga in itong an hre theilo anti a lalfanu chu adoya kapin tong theina kan pe angche atile a ti chuan skylight chu run tong thein a upa ngai kha anei let le to ani him taka hla sa in azai vela azai thiamin ama lo ngai thareng tu fairy thinlung a hne hle a ti chuan skylight chu adu thu sam pakhat zo a ti puitlin sak nge atum boka fairy chuan lalfanu idu thu sam pakhat cha min han hril tha che ti puitlinin a nga lang anti a skylight chuan fairy du tak kavan lom tak em ti in a chanchin tele achunga thil thlen dan zong zong te chu kimchang takin an hril veka mishinga chanle chu adu thu sam berani thu an soi ngala fairy chuan poiti mel tak hian avan poi tak em chu tiang thil ka ti theilo kha doi kha a chaklu tuka kum khwa a mishinga chanhlen tir tur che in ka chak tok lavani ati a skylight chuan ithu soi omzia ka van the thiam lo em kum khwa a mishinga chanhlen mo alo ti ha a fairy chuan o ni e mishinga chuan ka chantir thei che a ma se reilo te minute ni chung chau ka thlak danglam thei che ani anti a ma se lalfanu chuan pui alo ti hau lo fairy chu lom thu shil mol molin kawan lom tak em kalom lutuk ati a fairy chuan he an chia lo tu che hi athi huna chau zalenin i om don ani abak chu kongdanga om lo ati le a lalfanu chuan kha doi thiam swal lutuk thil ti vek kha ani hi ngui takin ati a fairy chuan doi thiam hi i tha ida bo thei phot chuan mishinga i changhlen theyang ati a lalfanu chu mishinga a chan hun tur shilin amang an to pa le chanpuina amamo top kho khuna minute ni chung cha mishinga a changanga minute ni aral hnu po a doi thiam ala that theilo ani chuan kumkhwa a pheng phelepa a chanhlen tur thu a shilpa boka skylight chuan ole fairy du tak ka ti tur chu ka hria e ti in lemjak tu tlangwal in lampanin ding takin a thlok kira ama lem chunga awa fule wanga tlangwalin alo hmu chuan hlim tak hian o ka pheng phelep chan te takte po alo kir le to ani hi ati a lalfanu chuan o anei le to awangin tlangwal chuan a tongte a hre thei to don ti sha in min puiro khonga in min puiro anti a tlangwal chuan i tong thelo awan makve engchung changa nge ka puina imamo tak ati a lalfanu chuan lalfanu skylight kani a mishinga ka chanle theinan i chan puina kamamo ani ati a tlangwal chuan a hre thiam lo ti hriat tak hian alu athinga ithu soi omzia ka shelo engting nge nang pheng phelep mai hi lalfanu skylight ini thei pheng phelep te chu ka du in ka mangai thei hau lawang ati a skylight chuan a thei pato pa tlangwal ril ru min tumin a chanchin an thrila doi thiam min mangai tu deuh hi a oma a somna kanar awangin pheng phelepa min thlak danglamin min mana hunrem chang mu in katlan chuak thei shama chuti chung po chuan amu pui min ron zui tirin kathla katina pala I ina hian himna zongin engtintinemo karon thlok lut thei shamani anti a
lalfanu skylight thu soya wang hian tlangwal ngai to na abuai zauta aril ru chuan engti nge he pheng phe hlep tong thei hi kan lalfanu ani thei anti a chuta pheng phe hlep chu enin lalfanu ini nge ani ti kan fia ma sak photanga ani ati a pheng phe lepin chan mai lo awang chuan ka ina pheng phe hlep tong thei ron lu ta piang te ka lo ring zel mai don ti na ami chutianga ka ti chuan mi a ber kan hia lang anti le a ni e he tlangwal hian asoi dik che ani lalfanu pon che thiam takin ole lalfanu chawina a sha thei tur thil idu apiang min zot theyang ati a tlangwal chu bunghan katin lalfanu ne na chuan humruk itlin khan ipian champha a ipa in engthil nge apek che ati a pheng phe lep chuan rang tak hian ol sam lutuk sakor te takte moi set min pe ani chu sakor chu vo in ni thlenga la kolin machine kan ni lai po khan karan ngai nat per le ka dot per ani ati a tlangwal chu nui varvarin ole isoi dike ani chuan lalfanu ini tak tak ti na ani mo ka ina kalo lo ma che ti in za takin chibai an buk thale a lalfanu skylight chu ron thlok kangin ole ole ke pu kalome kan man mo angai ani doi thiam kha anti a tlangwal pon a shi thiam ani ti shet takhian alo bu ngat ngata ma se po na chhuakin lei awalai da ya skylight chuan tlangwal che dan chu a shi thiam lo hle mai engthil nge iti tak kan man mo angai sin anti a tlangwal chuan doi thiam kha ka kutlong mai in ka be theilawang helai muna hian ka man ro te ka da tha a reilo te min lo ngak lokla kan lai chhuak lok ange ti in lei chu alai chhun zom zela reilo te ya bom lai chhuakin achunga chuan ompho le lukhum hi alo oma he tlangwal hwai sen ber ani haulo ma se lalfanu ma a an din hi chuan atan anunna alan ngam tlatani aril ru chung rila lalfanu mangai na le khongai na alian hle a ani na pa nga ya le tir le turin thei top chwa atum tlatani tlangwal tumro na an mu chuan lalfanu chuan zo na an zota tlangwal engti ka tang khan nge ka lem izya to ati a tlangwal chuan lo changin ipian tira tang khan mu nom ka ti che in du om ka ti thei hle che a ilem ziak tanin hetiang ang reng reng a mel tha hian I than len ka ring bik lo ma se hei min en la ka ngai to na zong zong ilwa khat zo fek to ani hi ati a lalfanu chuan tlangwal lem ziak thiam chu en wangwangin alo nga reng thin a pasal tur ni in a sheta a chutia ngoi renga an din lai chuan tlangwal chu ron tong chhuakin lalfanu kan kal to do nem ni anti a lalfanu skylight pon ni e doi thiam chen na a man mo taka kan kalangai ni alo ti ve boka lalfanu skylight pheng phe hlep te takte chuan ma shwain doi thiam chen na thim khup lampanin an chhuak ta a an vatlen chuan skylight chuan tlangwal chu pya in chong hnuai lama a chen na a oma alo mu thil hlau chuan akhuma nge a har chwa le ma in kan that theyang ati a tlangwal chuan lalfanu pasal tha ka ni lem lawa isoi ange chuan tluang takin thil thleng se ka ti hle mai ati a heti lai hian an in biak na zong zong te chu an chung zo na lo fu ve reng mu pui khan alo she ve kara lalfanu te chuan an tong ngai thatu an om ti an threng reng lo mu pui chuan thom beng cheng tak siam tumin an ram waka chu chuan apu doi thiam swal zet chu ati hara doi thiam chuan tu te nge in ni engwangin nge ka ina hian in ron lu rup enge in du aron ti a skylight chuan hwai sen taka lo ma chonin lalfanu skylight le a pasal tha hwai sen takte kan ni e anti a doi thiam chu nui hwa hwa in hemi apa hi ka tumpui tur ani mo ti in tlangwal chu an ena a doi mangin tlangwal chu ka hlum an tuma a doi te tlangwal lama an ka phei cha chu lalfanu skylight kha mishinga ron changin doin tlangwal aka fu tur chu ataksa in alo vadanga lalfanu chu leya atluta a doi thiamin lalfanu zok aka fu ani ti a shat chuan poi hi ati em a tlangwal chuan skylight chu domin min chan him turin mishinga ichangamo skyla avan poi tak em anti a skylight chuan nang hi ka pasal tha kalal fa pa dik takini e tin theile theilo hian alo chang chok choka hetia skylight hi tur an tal boi vel hi ama lo mangai ve em tu doi thiam chuan a mu thei ta lo aring ru thak lokin skylight hian min mangai ngai don lo ti she thau mai la ka thi tir theilo wani ati a doi mang bokin skylight chu ati dam le a
chumi zo a chhuma in ti changin chulai mun atang chuan akal bauta a skylight chu ron thau chuakin akal bauta doi thiam kha abauta e mishinga ka changhen to do ne lim takin an ti a tlangvai po lo nui varvarin lal fanu ho to mayang myang ropui takin alom na kan siam don nia alo ti a doi thiam pa sakur var moi zet chu mangin nunbul tan thale turin an hota a ti chuan reilo te a in nei zuin nu pa in ngei tak an lo ni ta a ro rel dunin lim takin an cheng dun ta zel ani atokta